Efesi bungruk chang hnih Efesi bungruk chang hnih I nu leh i pa chawi mawi rawh, chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. I nu leh i pa chawi mawi rawh, chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Khami chauh kha ka rawn chhiar mai ange. Vawiinnia a hmasain hei ih lawmthu ka sawi duh a vuah eng Mother's Day ah hianin ka vawi khat din na ania he hetianga thusawi tur hian min duhsak a ih nge hruaitute ih min englo tu min duhsak tute chungah leh Pathian chungah ding thei tura damna chakna min pe tu Pathian chungah ka lawm em em a ni tih kha. Hei ka rawn sawi hmasa a ni e. Vawiin kan hriat theuh angin thupui pawh siam vak pawh a ngai lo a, kan rawn kal chhan chu kan hre vek ang a, Mother's Day ni a ni a, khami hmang turin kan rawn kal a, Pathian faka kan chawi mawi turin kan rawn kal a ni tih kha a hmasain ka rawn sawi hmasa a ni. Kan thusawi turte Pathian hnenah hlanin i tawngtai ang u. Hallelujah zangaihna khat Lalpa vawiin nia mi hei zawng mai Lalpa i biak buk ing thianghlim ah min hruai khawm avangin lawmthu kan hrilh a che Lalpa nang lal ber a nangin min awmpui a min kaihruai zel a i thlarau thianghlim a nangin a hriatfiah theihna te min pe a min awmpui a min kaihruai zel dawn avanga lawmthu te nen kan hun leh kan ngaihtuahna kan awm dan zawng zawng te i fapa Isua hmingin lawmthu sawi chungin i kutah ka rawn hlan e. Amen. A rawn chhuah chhan a rawn chhuah chhan hi tlem a tawi thei ang berin ka rawn sawi ka rawn tum dawn a ni dar 12 leh minute 10 a nia Mother's Day hi a hmain hei ih a kim lo nuaiin ka rawn sawi mai anga engvang ti chuanin a kim lutuk a ka rawn sawi chuanin kan eh kan hun te a rei ang tih kha a hlauhawm a eng nge. Egypt te, Greek te, Rome te leh Rome ah te an lo hmang a, hmanah ti tawh mai ang eng nge a kum zat chu kan sawi tawh lo mai ang, hmanah khan an lo hmang tawh a ni. Engtin nge an lo hman thin kan tih chuan anmahniin an Pathian nu te hmangin ping pawh an nei theuh a, an Pathian nu te chuan ka mi hmang khanin an lo ih an lo hmang thin a ni. Chuan hetah England ah an rawn hmang leh a, England ah erawh chuanin Mariin ih Isua nu, Khami hmang khanin an lo hmang a chuan a hnuah chuanin hemi kan mahni hman pangngai ang Mother's Day ang pangngai hianin an rawn hmang leh a ni tih kha a tawi thei ang berin chu chu ka rawn sawi a ni. Chuan hei ka lawm em em a min pek hmaah hianin eng nge tih Mother's Day te chu kan lo hmang ve thin fo a mahse langin keimah hian hriatna vak chutiangin a awm lo a. Kan kuta a rawn tlak takah chuanin kan lo en tam a, kan lo kan phak ang tawk tawk a, kan lo eh chuvangin tam tak ka hriat phah a ni tih kha ka rawn tui hnih duh bawk a ni. A hmasa a hmasa berah chuan eh Julia Ward Howe an tih hemi hianin ih sangkhat zariat leh sawmsarih leh sawmsarih pahnih khanin a lo buatsaih tawh a ni. Chu chu amah pawh sum tam tak sengin a lo buatsaih tawh a, hmeichhia tam tak te, hmeichhia tam tak te eng nge thiante sawmin maw a lo buatsaih tawh a ni. Chuanin eh hetah hianin June, June thla kar hnihna ah an lo hmang a ni. Chutah chuanin USA khami state 18 ah, 18 ah an lo hmang, an lo hmang a ni. Hemi hi, hemi a englo tu hi Julia Ward Howe an tih hi, hemi hi umm. Hla phuah thiam a ni a, chuan a hla phuah pawh kha ka ngaithla chin a e, a mawi khawp mai a chhan erawh chu ka hre ka hre mang bik lo a maw chu chu in lo in lo ngaithla ve duh a a nih chuanin the battle hymn of republic tih kha khami kha khami phuahtu a ni youtube ah en tur a awm a nia tih kha USA sipai ho in an an sarual thup thup a a mawi khawp mai kha kha in lo englo dawn nia amah hi ih hla phuah thiam a ni a tah chuanin. Amah theih tawk khanin a theih tawk sum te sengin thiante pawh sawmin a lo bei a, mahse lengin a beihna chu ih a a hlauhthlawn kan ti dawn nge amah a thih takah chuanin khawvel hriat hmain ih eng nge a thi a ni. Chuan chu chumi hnuah chuanin Anna Jarvis an tih hianin hemi hi eh founder of Mother's Day an ti mai a ih Anna hianin ih. Eng nge a tet te tang hianin a nu atanga a zir chhuah a ni hemi pawh hi. Chuanin a nu hming a nu hming chu ka rawn sawi lo mai ang a, a sei a sei lutuk a. A nu hianin 1990 ah hianin ih Mother Workday Club tih hi a lo din a ni USA ah Mother Workday Club tih hi a lo din a 1990 ah hianin chuanin a lo din a ni. Chutiang lai ih a din chuanin eng nge a thawh thin kan tih chuan a nu chuanin ram chhunga indona ram chhunga indona ih civil war avanga mi tam tak tena ei leh in tur te an nei lo a tikhanin damdawi te an ngai a chuanin tanpuina kha a pe thin a ni a nu khanin chuanin kha ani chu a la naupang a chuti lai chuanin umm chuanin a la naupang a chuan a nu a nu thil tih kha a hre vek a ni Anna Jarvis te hianin chuanin tanpui ngai te a pe a chuanin eh hmeichhia ho thlai chin dan te a zirtir a eh chuanin eh damdawi te a sem thin a hemi damdawi te a sem thin tih ah hian ah covid luar lai khanin kan pastor chhana te nupa hi ka hre chhuak zuk awm e tikhan chu chu ka rawn tui hnih lawk a ani chu damdawi te a sem thin a ni tikhanin in neih loh te pawh kha ih in te amah ina a luah tur kha eng nge a zawn sak thin a ni kha kha tha a ti em em a chuan a nu kha a rawn thi leh ta a ni chuanin hetah Anna Jarvis te hian ka nu ka hriat reng theihna tur hianin eng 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 nge hemi Mother Day hi kawng tin reng hianin eh a dap ve a ni hemi kan hman theihna tur hianin chuanin eh U_S a naupang ho ina an nu leh an pa te ih an zah lo lutuk a maw eh zah lo takin ih eng nge an. Ih an ti a ti tawh mai ang khatiang a hmuh khanin nute hlutna an hre lo lutuk a an che velah a hmuh khanin a thinlung eh a rilru a na a tah chuanin ih a nu ina khatianga eh mother work day club te a lo englo tawh khan a rilruah khan a lo intuh a ni khang kha mahse langin. Ni khatah engtik ni nia emawni chuanin ih nute hlutna hi maw hetianga tuna kan hmang ang hianin ih hman thei tur hian a rilru hi a sawh nghet a thutlukna a siam ta a ni. Hei hi eng nge a hlawhtlin hma loh ka dam chhung zawngin ka bei ang tih khanin thutlukna kha a siam ta a ni. Chuanin hetah chutah chuanin amah te mai chuanin a siam thei bik lo a chuanin. Amah te mai chuan a siam thei lo a, thian tha te siamin leh ih thuneitute thuneitute ahh thuneitute maw thil ti thei deuh deuh ih milian te pawh a niang chu khatiang kha thianah khan a siam ta a ni a siam a tah chuanin lehkha te an thawn thin ah lehkha te a thawn thin a tikhanin ama sum ama sum sengin lehkha te tikhan thuneitute hnenah a thawn thin a tah chuan hetah. 1912 December ni 12 ah eh USA ah state 45 ah an din tan thei a ni. Chuanin an din tan thei a mahse kha kha 1912 ah khanin khawvel pumina kan hman theih turin ih an la confirm lo a tah chuan chutah chuan an hmang tan a ni state 45 an hmang tan a USA ah chu chu 1914 May ih a ziah pakhatah chuan May ni riat a intia ih pakhatna pakhatah chuanin May ni kua a intia a enga pawh ni se tuna ih kan hman ang hianin May thla ih chawlhkar hnihna maw tuna vawiin nia kan hmang ang hianin khati lai helai huna an president Woodrow Wilson-a hianin a nem nghet ta a ni eh a nem nghet ta a ih kum tluana hmang tawh turin maw USA ah holiday nipuiah a puang bawk a ni chu chu a rawn chhuah dan tlangpui a ni ta a a rawn ti chhuak tu hemi a rawn eng nge U_S president ina a rawn nem ngheh na khami kha Anna Jarvis hi thawh thawh rah a ni tih kha 1914 May ni riat nge ni kua nge a ni a chawlhkar hnihna tuna kan hmang ang hi a rawn ni a tih kha tlemin hetah a hma a mite. Eng khan a tawi thei ang berin ka rawn sawi a ni. Chuan kan Pathian thu ah kan lut ang. Eh Mother's Day kan hman pawh hi Pathian thu nen hianin a inhmeh em em a. Hetah Bible ah pawh kan hmu a ih Ephesia tuna ka rawn chhiar ta ang khanin i nu leh i pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Thupek min tiam a chumi chu a hmasa ber a ni. Exodus ah pawh hetah Exodus ah pawh khan a lo ziak tawh a bung 20 chang 12 ah pawh khan a lo ziak tawh a ni tah chuan i nu leh i pa chawi mawi rawh tih hianin eh pakhat bible pakhat ah chuanin eh a in eng. A inchhui zaunaah chuanin zah engtinge kan chawi mawi ang ih a ka nu chu a fel lutuk ka nu chu a fing lutuk a maw ka nu chu lehkha a thiam lutuk a maw khatiang zawnga keimahni na vaw sawi ngai loin kan chet ziahah ih kan zah anga kan ngaihtuah bawk ang ngaihtuah a hunah kan ngai lu bawk ang a a ti a ni chu chu engtinge kan ngaihhlut a kan zah ang kan ngaihtuah ang vawiin ni mother's day vawiin ni te chauh hei may thla chawlh. Sunday vawi hnihna chauh ah chauh hian ami kan ngaihtuah dawn. Hemi ni chauh a kan ngaihtuah a ih hemi ni ah chauh a mamawh te kan pe a nih chuanin a fuh dawn lo a ni. Vawiin ni hi ni khat chauh a ni a, zaruk leh zathum leh sawmruk panga a awm a, khami ni zawnga kan hlamchhiah kha chu ih a tha dawn lo a ni. Kha kha kan ngaihtuah reng kha a ngai a ni. Chu chu ih. Heti lai Efesi ina a rawn sawi duh tak chu kha kha a ni, kan ngaisang a, kan zah ang a, kan ngaihtuah bawk ang tih a ni. Chuan USA President hmasa ber George Washington-a chuanin, Hmeichhia ka hmuh tawh zawng zawng a, duhawm ber chu ka nu hi a ni a ti. USA President a ni a, hmeichhe nalh tak tak leh eng emawni tha deuh deuh te chu a hmu teuh dawn a ih. Amah pawhin maw chutiang chuanin a hmu teuh dawn. Mahse lang hmel thatna ringawt hi thufingah pawh a inziak a, ih hmel thatna ringawt hianin duhawmna hi a lo keng tel lo tih hi a chiang em em a ni. A ni hemi englo president atang pawh hianin hmeichhia ka hmuh tawng zawng zawngah chuanin duhawm ka tih ber chu ka nu hi a ni a ti a, entawn tlak awm em em a ni. Chuan Chutianga chawimawina eh zah kan duh a, kan faten min zah sela ih min ngaihtuah se min ngaihlu se tih ang kan duh chuanin keimahni lam pawh hi kan in enfiah hi a ngai ve nu te lam pawh hi maw. Khatiang lehlam atang chauh ni loin chuanin nu te kan nu leh chhawng te pawh ni se kan in enfiah ve a ngai. Zah tlakin kan awm em? Chawimawi tlakin kan awm em? Eh tih kha in ngaihtuah ve kha a ngai ni. Hei eh. Chawimawina lam hi a kawk a kawk mah mah zawk a Mother's Day ah hianin mawhphurhna lam chu ka rawn sawi vak dawn lo a ni. Chuan hetah Bible a nu entawn tlak chu pakhat ka tih chu Mosia nu kha Mosia kha Mosia nu kha Jochebed-i a ni a eh Mosia nu kha ih khami Mosia kha a sei lenna chu khami Aigupta lal te inah khan a sei lian a, hri hritian an ni dawn lo kan hriat theuh angin an thuk ruk kha maw tah khan a tel laiin Mosia nu hnenah khanin an dah ta a, tah khanin a lo tuh nghet hman hle a ni tih kha a hriat theih. Bible ah chuan hei a inziak hran chuang lo nanin mahse Mosia che zia kan en khanin a hnu a hnam te kha a hria asin. A sei lenna erawh chu lal inah a ni a, Aigupta lal inah a ni a, ringlotu hnenah a ni. Anmahni hnam ti duh dah tu hnen maw an salna ah a ni. Mahse a nu khan a tet lai khanin a lo tuh nghet tawk a ni tih hi a chiang em em a. Chuvangin Mosia nu hi nu ho te zawng zawng vawiin a lo kal te hianin entawn ilang kan fate ah kan theih tawkin ih enge kan fate ah hianin Pathian thu hi tuh nghet ilangin tuh nghet hi tum ila maw tute pawh tha loh eh tha that te chu kan duh vek kan fate a chang te hi chuanin mi hi an lo hnial ve vak a khati khanin mahse engin tuh zel ila kan theih ang tawkin i entawn ang u tih kha chuanin eh Isua nu Mari pawh hi eh a entawn tlak awm em em a ni Isua nu a rawn nih theihna chhan. Ani kha nula a nia kan hriat theuh angin sawi sawi rei pawh a ngai lo a engvang nge entawn tlak awm em em kan tih chuan nula a la nia a zahawmna zawng zawng te pawh ih hming chhiat huamin Pathian thu Pathian a hnena thu a lo thleng ang khanin a kalpui ngam a mualpho pui ngam a ni. Chuvangin Pathian thu ang zelin kan nunah mualphona hun tur a nih pawhin ih mualpho hi ngam ilangin kan fate nen kan inkarah pawh ni se langin kan thiam lohna ah te pawh kan thiamna ah te pawh ni se langin ngaihdam a ngaihzawng chuan kan mualpho anga kha kha Pathian nena eng nge kan fate nen kan inkarah pawh kan lo inrem zel dawn a ni tih kha ani pawh mualphona huamin ih. Kan tan a pawimawh em em a, Isua chuvang chuan mualphona huamin kan tan a rawn inpe a ni tih kha Pathian thu ang zelin a rawn inpe a ni tih kha hemi sawi hmaih chi a ni lo. Chuanin hetah ih pasal te. Pasalte hnena thuchah tih a ni. Master Day ah chuan pasalte nen chuanin mahse a inmil chiah lo a, mahse enge thingpui kan in pawh hianin a hmeh tur hi rilru a awm nghal ang hianin a awm ve tlat a ni pasalte hi maw hetah hianin nupui nei zawng zawng te u vawiin nia in pasalte eh in in nupui te khanin In lakah phut an nei tih kha theihnghilh re re su. In lo pe tawh a nih pawnin i a tha a, in lo la pe lo a nih pawn inkhawm banah eng emaw ni pakhat khat chu i inpek ngei ngei a ngai. Sawi ngam lo te pawh an niang mahse in lakah phut an nei tih kha eng nge theihnghilh re re su tih kha pa te kha i ka rawn fuih cheu a ni. Chuan hetah Ih thawnkhat Petera bung thum chang chang sarih pawh ih ka rawn chhiar ang e, pasalte hnena thuchah tih a ni. Chutiang bawkin nangni pasalte u, in nupuite chu hriatthiamna nen dawm hliau hliau ula, bel ke awl zawk an nih hriain chawi mawi thiam ula, khawngaihna nun intawmpuite an nih hi, tichuan intawngtaina te chu tih bahlah a ni dawn lo nia. A pawimawh hle lo a mi hei kan tawngtaina tih bahlah hi a hlauh a tute pawn kan duh miah lo anga chuan in tawngtaina bible pakhatah chuanin dal a ni dawn lo ania an tih chuan sap ah pawh cut off tih a inhmang a tah chuanin a pawimawh em em a ni bel ke awl zawk kan nih avang hianin hmeichhia te hi in mi duat kan ngai a mahse langin hmeichhia tam tak erawh chu duat a pawngsual tam eh eng nge. Eh pawng pawng pawrh ang chi te kha kan awm ve leh em em a ni ai ka duai ka sawi rang ka sawi reng tih ka hlau bawk sia chuanin ih indawm ih duat deuhin in bel ke awl zawk a nih angin ih in inhrethiam anga engkimah ih chawimawi an ngaihna ah inchawimawi anga tih kha pasal te tan pasal te hnena thuchah a nih chu. Chuanin William Carey-a pawh hianin chhungkaw hlimna chahbi kawltu chu nu a ni a ti. Chhungkaw hlimna chahbi kawltu chu nu a ni tih a pawimawh hle lo a mi hei chahbi awm lo tunah pawh kan hawng a chahbi kan hawng ang a chahbi kan hawng loh chuan a chhung kan lut thei dawn lo a ni. Chumi hlimna kawltu ber chu nu te a ni a ti. Nu te hi kan pawimawh hle a ni tah hianin a hriat a ni. Chhungkaw tihlimtu ah eh eng nge pa berin emaw in eh eng nge an thin in tih ur deuh chuanin an tum bur ang a tikhan chawhmeh te pawh a then phei chuan siam tha duh lo ang maw khatiang khan in tan pawh a pawi dawn a ni fanau te tan pawh chuvangin chhungkaw tlimna kawltu chah chahbi a ni tih kha a ni chuan thufing te. Ka zo tep tawh e sawi sawi rei suh min min ti tu ten awm bawk se chuan programme neuh neuh kha a tam ve bawk se maw mahse langin kan sawi hram ang e helai hi eh Thufing te bung 31 chang 25 26 leh 30 bina hi ka rawn chhiar ang e. A silhfen chu chakna leh ropuina a ni a, hun lo la thleng tur atan pawh a nui a, a ti. A silhfen chu eng nge a silhfen a hmang chuanin ih chakna leh ropuina kha silhfenah a hmang a nih chu a van ropui tak em. Chuanin fin eh. Hun lo la thleng tur atan pawh a nui bawk a, a ti. Hun lo la thleng tur kan pasal te hi kan pasal te eng nge kan fanau te hun lo la thleng turah pawn a tih thaih tu nge kan nih a eng zawnga thlir thiam tu tih hi kan inenfiah hi a ngai em em a ni. Kan silhfen atan hian eng nge kan hman ih eng nge thawm thawmhnaw chu eng nge a tha chu neih loh tur ka ti lo kei pawh ka duh tho mahse a silhfen atana tha ber chu eng. Chakna leh ropuina kha a silhfianah a hmang a nih chu hmeichhe entawn tlak chuan chuan hetah finna in a ka a ang a, a ka ah chuan ngil neihna thu a awm a ti. Bible pakhatah chuanin ih a thinlung chhungah hianin thil tha chauh hi a ngaihtuah a rilru hi a thianghlim tiin a eng eng nge an ziak tel a ni a rilru hi a thianghlim an tih kha tikhanin a englo naah chuanin rilru kan rilru hi a Pathian pawh hianin a ngai pawimawh em em a ni kan rilru put hmang hi a thianghlim chuanin kan tawngka pawh ni se langin eh a lo nem zel dawn a ni a ka ah chuan ngil neihna thu a awm a ti chuan hetah a tawp berah eh bung Chang 30 bina ah Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang a ti. Duhsakna hi bumna a ni a, hmelthatna chu engmah lo a ni a ti. Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang a ti. Tute pawh hianin ih fak te chu kan duh vek ang, mahse Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni dawn a ni tih kha ka rawn sawi a ni. Chuan hetah kan nu te nen keimahni kan inkarah pawh ni se langin eh chuanin ih. Keimahni leh kan fate leh kan pasalte nenah pawh inkarah pawh ni se langin a lal ber tur chu Isua hi kan dah lal ber anga chu chu kan tan a tha ber dawn a ni. Kawng hi min tih fel, kan chin fel theih loh hi Isuain min chin fel sak zel a, chu chu a hmang tangkaitu kan nih chuanin kan tan Isua a lo lal anga a lo awm zel dawn a ni. A laia Isua kan dah chuanin an lo tangkai zel dawn a ni tih. Tih kha ka rawn sawi a nih chu kan thusawi tak te Lalpan a tharin man sawm theuh cheu rawh se. Tunah chuan kan chair hnenah eh kan hun te kan hlan leh ang. Pa ho kha inkhawm bana intih tur kha inhriat theuh ka beisei aw. Tunah chuanin a sawi tha hle mai Pi Lalthasiami Pathianin eh a awraw te hmang chhunzawm zel rawh se. Tunah chuanin duty te leh secretary hnen atanga thupuan ngaihthlakna kan lo nei ang.